a movie in channa chuan lalram pahnih chu lo in do mek lalram pakhat zawk hming chu ying ani a le lampang zawk chu yaw ani nena an chan hnuai ying lalram chuan khowela lalram zong zong chu thunun vek an tuma alan dan chuan lalram sual tak mai an nia an lalram ang lo takin lalram dang chu an ral muang em em a chu wang chuan khowela lalram zong zong chu thunun vek an tumani yaw lalrama an general hming chu ling tian ani a ama awang che chuan an lalram chuan la tlom lova a chan chu dragon thil ti theina ana iwang ani a chu dragon thil ti theina wang chuan tu ma an hne theilo ani alan dan chuan chu dragon chu sian dragon tia kawania an thla tu te tangin kum tam tak chung sian dragon chu lin chung kwa chu cheng to ania lin thla te taksa chu chen nan mang thinin sian dragon chu general linga taksa chu na cheng meka chu dragon thil ti theina wang chu na chak em em ani yaw lalram chu indona chuan hne na an chang trep to ma se sipai zong zong chu an hne trep to tia chuan ying lalrama an sipai chuan vor em te chu an ron thleng thil ti theina mak tak mai na in yaw sipai te chu na satakin an ron bei ngala railo te hnuai ying sipai ron thleng thar te chuan lei hnuai atangin dragon chu kau chuakin yaw sipai zong zong chu ol sam takin an hne ta vek mai ani general ling po chuan hliam an taka tuara misual ho dragon bei nan chuan sian dragon thil ti theina chu a mang ngal dragon nen chuan nasa taka in bein railo te hnuam misual ho dragon chu ol sam takin atuk zal theita chu monster chia chu yaw sipai te hlawani lova ying sipai te chuan thil ti theina mak tak tak an naya an thil ti theina mang chuan yaw sipai te chu an tuk zal mia mai ani general ling chia chuan misual ho bei turin thil ti theina naya ma se a sipai te chu a chan him vek theilova lein hnuai atang chuan dragon tam tak churon chuak le in general ling chu an ron bei le ngala general ling chuan hlima tak turin a hne lo hle a sipai te zinga mi chuan lo hmu in pui turin a tlan phei ngala general ling chuan a thimai dona a hriat awangin a dragon thil ti theina chu la chuakin ziang chu a peta a general ling chuan a thil ti theina pek chu an lalrama lek pui turin a hril chu hmuna chuan a unaw nu zuan zi chu zong chuak turin a ti a ziang chuan a thusoi chu hrethiam lovin ti ngai na hrelo hle general ling a hril ang chuan indona hmun chu a chhuah san don nge midang ho chu puin thi thlengna bei don ti chu ai ngai tua boi hle a general ling chuan nasa taka angen hnu in sakor chunga chuan chuangin zuan zi hmutur chuan an ram lampan chuan a tlan ta ngala railo te hnua zuan zi chu ron langin midang ho nen chuan insulin training an lo nei mek alan dan chuan a unaw pa ang chain insul thiam takani ti chu hmu thai training nasa taka anei chan chu a unaw pa angin an lalram chu ven him tlata du wang ani a railo te hnua ziang chu ron thlengin zuan zi hne na chuan general linga mitirani thu chu a hril ziang chuan zuan zi chu eng thilem hmu tir tura nei thu chu hrilin an in lampan chuan an kal ta ngala ziang chuan dragon chu ataksa tang chon la chuakin pekle da tuma ma se railo te hnuwa ziang ataksa chuan a lut le da dai mai zuan zi chuan lo hmuin makati hle a chan chu an thla tu te tang to in dragon chuan lin chung ko chu akal san ngai lo wang ania ziang chu temple mak tak maya chuan hruain thil om dan zong zong chu a hril fia ta an thla tu te tang to in lalram pahni ying le yaw chu in do to an nia ying lalram chuan an lalram chu rai tak chung optumin an lo bei to thin thu chu a hril ying lalram chuan khovel chuan op mai lo nan an lo bei le thina chu wang chuan lin chung ko te chu yaw lalram a hruai tu lu ber an lo ni ta ni sian dragon chuan a thil ti theina an man thainan lin chung ko chu thlangin kum tam tak chung a thil ti theina chu misual ho hne nan chuan an lo man to thin thu chu a soi a thon thu soi chu ta chuan ala top lo thu chu a hril dragon thil ti theina chu au nau pa hlan chhona ni a indona chuan dragon thil ti theina chu adu angina thunun theilawa chu wangin dragon te takte a in transform dai thu chu a hril railo te hnuwa zuan zi chuan temple lung chu la in zianga taksa tang chuan dragon chu lak chhuwa tum sian dragon chu aron chuak tu tlat lo tia hmu chuan makati hle zuan zi chuan ti ngai na hrelo hle a sian dragon chuan lin chung kwa te chau lo chu rin dang anei ngai lo wang chuan ani rei tak chung lin chung kwa chuan cheng to ania ma se lin chung kwa chu chhuwa sanin midanga thlang tamai chu makati hle a thil thlenga hmu chuan zuan zi chuan ziang chu ina omri turina hril ta a chumi hnuwa zuan zi chu an lalpa hmutur chuan akal ta ngala
an lalpa chuan a unau pa thi thu le sian dragon chu a unau pa thi hnu chuan a bau thu chu a hreta a chuti lai chuan ziang chu lo langin a taksa tang chuan sian dragon chu a ron chuak thut mai an pahnih chuan an in bia ma se ziang chuan dragon thu soi chu engma hriat thiam a nei lo ani reilo te hnual lal in chung chu lo lang lein an lalpa chu midang ho nen chuan in dona an ti top thei dan tur chu an ngai tu hawa zuan ji chu ron tong chuakin a unau pa chu thi to ma se a taksa chunga om sian dragon chu ala bau lo thu chu a hril chu wangin in dona chuan tlom thein la ni lova dragon thil ti theina an la nei awang chuan mi zong zong ma chuan sian dragon chu midang taksa a lu thu chu a soi chu pa chu a unau pa mi rin mai a sipai te zinga mi ani thu chu a hril a thu soyan hriat chu nan nui a za hle a chan chu lin chung kwa te chein sian dragon thil ti thein chu an thunun thei ti chu an rin wang ani an ngai dan chuan sian dragon chuan minaran mai a thlang ani chuan dragon thil ti theina chu pa chuan ati top mai chu an hlau hle a chan chu sian dragon thil ti theina chu a thunun thei an rin lo wang ani thu an soi ho lai chuan zuan ji chu ron tong chuak le in an lalpa hnena chuan ying laldam labai chhun zom zel chu tha ati thu a hril a chan chu dragon thil ti theina an la nei wang ani a an lalpa chuan midang thu soi zong zong chu hnarin laldang ma a kun ngai lo tur thu chu soin a sipai te chu in dona hmuna kal turin thu a pe ngala ina va thlen chuan zuan ji chuan zianga hnena chuan in dona hmuna an kal tur thu chu a hril ziang chuan dragon thil ti thein chu a thunun theinan training peturin zuan ji chu angena reilo te hnuwa ramri lampan chuan ang kalta a an kalkonga chuan zuan ji chuan angin na angein ziang chu training a pe a zana lo ni chuan in rau san to chuan ri an tumta a chol ha dam mai lovin ziang chuan a training chu ala chhun zom zela ziang le zuan ji chu anin biak lai chuan ing lalrama an sipai chuan vor pathum te chuan an ron bei thut mai ziang a hnena tangin dragon thil ti theina chu chu sak tumaron kalan ni a misol ho nen chuan in hma chonin in bei tur chuan anin ring ngala misol ho nen chuan nasa taka in sual ngalin ziang chu an khoi theilo nan an veng him tlata ma se reilo te hnuwa ziang chu ron manin misol pa chuan dragon thil te thein chu lak sakatum ziang chuan dragon thil ti thein chu ala man thiam lo wangin misol ho dang tur chuan engma ti theia nei lova dragon thil ti thein chu alak saka ma se a hiep chu avek ma chuan zuan ji hnung zui tu te zinga mi chuan anuna chu hlanin ziang chu aron chan him man hlova zuan ji chuan misol ho chu a hne thei rama ma se a hnung zui tu te pahnih chuan nuna chan ve in zuan ji po chuan hlema taka tuara reilo te hnuwa ziang chu ron thar chuak hlolin a thian te pahnih ruanga hmu chuan a thawng hle a huai sen na zong zong chu bo ngal vekin ziang chuan ama wanga thian ni ti chu a hre thiam ngala zuan ji hnena chuan an ram lama le mai turin angena a chan chu sian dragon thil ti thein chu a chan mai hlo wanga ni a thil ti theina chu an lak sakani vai chuan ying lalram chu hne lavin an lalram chu atluk chiat tur thu chu a hril zuan ji chuan arot na chu pom lovin beidong mai lo tur le misol ho hne nan chuan thil ti theina chak tak anei thu chu a hril ziang chu atlom ani pon poeti lo thu le atlom ve ngai lo tur thu chu a hril tel bok a chan chu an lalram chan him tumin a unau palemi pui tam takin nunna an hlan to wang ani a ama le sian dragon chan him tuman nunna hlan tu te chu thaihil ngai reng lo turin a hriat non tir le a thu a soi lai chuan zuan ji chu ni khoshela vinaron tluthut mai ziang chuan boy som ngalin a hliam te chu a tom saka atu ka chuan meichhia chu ron har chuak le in ziang chuan eipul ei tur chu a pe a meichhia chuan ziang chu dragon thil ti theina nei po ni se indona tel du lawani phot chuan anor lui lo tur thu chu a hril adu ange in an ramale turin zalen na anei thu chu a hril ma se alet li ani chuan azui ve lo tur thu chu a hril tel bok a chan chu lin chung ko a mai chen thun thung berania sian dragon le an lalram chu aven him tlat tur thu chu a hriat non tir le zuan ji chuan indona tel turin an nor lui lo awang chuan ziang chu a hlim hle a ma se mi tam takin atan nun na an hlan to awang chuan a in thiam lo hle ani atu ka chuan zuan ji le ziang chu anin then sang ta a zuan ji chu mel ma ho ma chon turin a kalani ti chu hria in a zui ve ngala zuan ji chuan sian dragon thil ti theina chu mangin veng tu sipai chu atuk zal ngal veka chumi hnuan ho tu pa lian zet nen chuan in ma chon le ngalin nasa takin an sual ma se zuan ji chuan miswal pa chu a hne lo hle
ziang chu ron thlengin Zuanzi chu aron pui ngala ma se mi sual pa chu achak ema wangin an hne lo le a ziang chu a pet leng pop mai Zuanzi chu thavin atlan phei ngala mi sual pa chu avavit ma se atlon mei chu lo ni in a hnung lama tang chuan Zuanzi chu avit tlang pop mai ziang chuan lo mu in ti ngai na shelo le a Zuanzi chuan ziang chu ron enin tlan chemei turin a hril chu vele ziang chu avit tlang le ngal popa ziang chu thin rimin a dragon thil ti thein chu aron chuak ta a reilo te hnual ziang chu khovel pona chon thlok chhawin van boruak zau taka chuan dragon lem chu a siam ta a siam dragon thil ti thein chon ngai ron o lein a full power chu a hmang thei ta a ziang chu dragon thil ti thein nen chon chak takin a thlok thlale ngala leiron thlen chon nasa takin anin sual le ngala misual pa chuan ziang chu a hne lo hle ma se reilo te hnual lei hnoi tang chuan dragon tam tak churon chuakin misual pa chuan chung lama tang chuan a thunun tlata dragon nen chuan nasa takin anin beile ngala ziang chuan a hman ru chu lain a vit tlang popa misual pa chu a topa a hne thei ta ni dragon po chu thi ve ngalin an lalram chu a chan him thei ta a movie top lama chuan ziang chuan Zuanzi chu pomin an ram lama let puyatuma ta hian a top ani video hi hmuna milo ti ni chu milo like sakula milo share sakle vek do ni next movie hmu nom tak mai karon ti chuak le dona mila subscribe lo zong te milo subscribe vek do ni next video kan hmu le vek do ni